Chỉ bài lệ vek ule dần in cần thu vấn tan rồi này ít ya bung quả chang ni mi thim noya kalte chuan eng na satak an muta thina limrama omte chunga nge chuan eng chu alo eng ta kadam le ang ziak tu Hriatpuia Pachuau chen kwana kawa pe lo tak ti in mong chang chuan ke in siama tu man pe wangin na kan thok hleinem a chul wangin kan thok ovuli ani kashia kalau ti hlaka i van nei ja hi shero i piana hnulama i voi khat in hlo na tur ani hian lo mo alo ti le ka hnial pe to lo ram nun chang ate lo ber kher chu ni lo che ka phur ve de tur ania na nu ni le ve ni telve an telve don lo phei chuan telve don lo phei se chu ka om lui thawang ka in siam zo chuan kan u naw thumin kan in zuya sang ate so thing lingin kan in hlo don ani an motora chuan so thing chi an lo lot meka ka chan te po an lo om reng to ri lo te hnuwa kalila ti in motor bula tang chuan sanga ron aw lo lova min la nui suk zui re thei ati zwalin ka sha an ni lo hi in hlo na mu ila ka ti tu na tang chuan hi tiang hi ka ni tin na tur ani to maya tuk tin school uniform in bel chen khan tuk tin na tho thom no ka in bel don chu ania ka in khongai lo kya motor kal thein chen kan thlen chuan mi pa ho in so thing chi chu a bekin an phur chawa an phur bang zong me che ho hi kan in sem ve bok uma ma thil phur chu ka ena ka khongai lutuk he tiang lo deuh hian kan nun hi mang theila ka ti kolani chuak chiarin tuk tin an lama mi in hlofa atan an du lawang ti hlau reng rengin an changa chak lo bik le zom tho bik ni hlau reng rengin ke chu kaning enga tinge mo pathian po hian angkhat ve kamin sia mai lo le enga tinge mere thei ti hi kan om ka zo na chu ka in zo renga chan na ero ka dong lo heti mai hi kan shing nun tur ani si ale tok tin na tho thuam no nen kan fe chua kanga mi chen khat in om mai mai chungin e chen lawan neya ke ni chuan kan thei top kan chua kan ril ru engkim kan seng chung po in lo cham chang kan nei fo si a fair ka ti lo shing nun hi a fair lol lo thama chuan kan thu thanda ya fiam thu suin an nui hau dar dar te chu makati shi an ti ve mi lo mi le nge nia an ngei to phak lo zo mei zalan chu zawa kan ip te a chuan a khatin so thing chu kan ak cheu bok ti chuan lo monga tang chuan a hmatia min kan ling chhota a darkar khat po liam ma in mi pa ho chuan an ling zo der nia pakhat te in an phum ve tho sia engtin nge mo an ti bik ni reilawa uvuli po chuan a ling zawa ke chu azat ve ai tam ka ling zo cho ka ni a so thing chi la lo le chuan engtin nge ti bi ka iwan chak em ka lo tia nui chakin tangro kan hlo za te in angania i tho tlem bik chuan hlo la ka in thlusun om du a lo ti zui ka thei top chu ka chwa ve sin le ka so thing chi pai ka lin zo ve meu chuan an pai lai chu an ling zo le chep to hlom nanu ni le ve ni te po chuan ke ang thovin an ling sot bik lo ma chi a neitu te chuan min soi chel bik lawa anuam lo ero ka ti ru khop mai so thing chi lak bel tura ka kan kal lai chuan sanga miron awa in chum ni vel ba khala du to chu ye hun don alo tia kan la tam lu tuk du bik talawa kan valing ve zung zunga ka kong le hnung te ka dar le ka ban te chu an na hlur to mai cha mai ka chak an le tuk tla tani azo ma sa deuh hovin ala zo ve lo ho ip te ami chu an la thena chu tiang chuan kan ling zela kan zo chuan chu ei turin thlam lam kan panta ani ni a cha em a thli a thodi boka lo halna ala rei lo bok nen mai bal du ngang maya leichar che khu kan ni nen mit po amim thadu khop mai chu ka ei tui ngang maya an cha me phone in a zir em bokani ring thar ani awangin thlai engma ala chawlawa an tu mek chau zo kani chu wangin mai an bai tur le thlai ra vel ala omlo ala kong mul vek mai ani chun chofa kham chuan sangan kuwa pakhat te in ron sema engka ti nge moni ka zak deuh thlatani chu min ron pek nuwa kabula kher chuan ala ron chu zuya midang ho chu an ti bor thung i chaw to em ti in anui deuh chuka chawe ti mai chuka duwa
kan na engkim chu hril vek mai ka duh ma che chawlo ve kalo ti khomoi ve a na I tho om po kala shelo ti in min ena ka duh lo kher mai ka thok ve boki o lawa fe chau hin na thokan ni lo ka lo ti hlur nui suk sukin khoi mo I ban le dar te kha khamang ti in min ron me saka angai lo ti mai la ka do tho anuam em ani meizial anjuk zo chuan sanga o chuan chan leila ti le tho arwala an tho sap sap hlom ipte khat khan la du kher chu ilo halu tu kange ti le tho arwala min ngei to ave tak tak te po anga lom le kabial palui kha ani miawa kanin chen chan la kha ka ngai to thui pe lo sanga chu kan bun le chuan uvuli nen kanin kara achanga achek rangin aling chak tak zet min ti pui bor bora ti reng chung chuan a thok mol mol bok chi a hrisel ka ti tak tak ani mi te hi an hrisel ema na an thok thein an chak bi ka ni don hi ka ti tamai a chaw thing chi a alin zo chuan ka ta chu min lin pui le a kan zo nuwa a chi la turin kan kal ruala ibial pa nen khan in la ni rengem ti in min zor sur la ni renge kan in chen lawang ka ti chuan anuya enge inui ti in ka zot vat engni lave khodanga school kalina umda yanga mel tharte atong don sia idin mun hi ka ngai to a ader thong re avin ka sia atia ka du lo tak tak ma se aruk te a ka ngai to na lwa tu ber ani ve reng khopuya chuan ke ai mel tha le house tak tak an omanga an lo du ve vai phei chuan ke chumin the ngil rang ngutang ka ngai to zong ringot po hian ka ril ruana ka ngoi renga min en reng ti po ka sia ka fia mai che ani kha remro da chorin omang atili angloya chu tiang lam po ni lo ka lo ti ani englam nge ati le chuan soitur ka van khop mai nang sang in en khan in lani rengem ni ka ti chuan anui chuka enge in ni to lo mi a ka ti chuan ni thawa ma si ani chu ramdin anen hian min ni pui chok mai atia adu viawani ka ring a umdana shivika enge mo alani pui do ni idu viawani mo katia du viaw lo ma se bial nu atan chuan a tha nupui atan chuan ka du lo alo tia te ngot china enge nupui atan a that lo na ka ti chuan aler em mai alo tia aler ve thau bok sia ma po hokonga inin chai don nia ron kal to ru nui chung hian sanga u chuan a ron tia midang hola chuan mi ron en thap zui nangma wang ti in ka phei chan nal ngoi rengin kan ling le molmola midang po chuan achi anin lak chok chena kan hodon chuan sil to takani motora chuan lonin kan ho a thi tho in min sem vo cheng ha po azia deu khwa kan thlen chuan ni atla fil der to a changa te kota chuan motor zo dingin kan chuka mani in lam kan pan sap in kan thlen chuan ka thut noka iwa chaw om ve kanuina lo ti chuan ka taksa na vek ka ti in thok fitanga azia mayang keipo ka ram chan tir te chuan kana vek zela ma che kan thok reya taksa inga ya anei mai lom ati a na tho tir hi a shom bera taksa fit nu chuan a shom em lo uma ma chuan lo ti ve bok tuilum chuan ka va in boala tlem chuan ka zia ve deu chei khampo chuan ka che pe mi ulawa uvuli chuan thlenga sil rak kar tluani ni fe don sia ka khungai re umang che o ala ti zuya monday chawalania awa pe lo tak ka phone ke en chuan whatsapp message lo wanga I chawem enge karon le chakang che remro ta ani chawlu tuk laione mo chak emo min lo ken ro ka ti a ka van khungai tak che lekha ka zir chhuah vat angai ani ti in nui lai lem emoji aron da tela inzir puiting vat la na chadeu nei vadro heti chuan kan in nei ma in ka thi thei mayang ka ti a emoji in aron nui twara ole ka pi aron ti man moro ka chawanya ka mingre pe lo ka ti le chuan dora mek thu asoya phone chu ka da tari alo thlen chuan thil aron khai bor lu ka rasgulla le energy drinks te chips te aron le cheu mai dorte honin tumami ivoron kengdem ve ovule chuan alo ti a ruma lutin inkhom turina insiam zui ngal lion chu ka hon tera ka in ngal khol khola
ka chia huai in ka sia ka chil lutuk min han malis te ka ti a min malis ve mai bawk uvuli lo chuak chu a chek thlak ni khat I fe ve dek ka iwa pangchang ve mole khoi moros gola hi kalau e ve ti ang ati chuan remruat ta chuan a honga uvulin fok ala han la bawk ka e ve du ania min lo da ve ro ka ti chuan kanu te po chu e ve turin remruat ta chuan a kawa chete ve ka pa nen chuan an eya umama po chuan ron e ve bawk abur lian kha kalau lei mai lo ni ka beng bula chuan ron tiru sur chura a holutuk an e ve du don ti ka shebi kleinem ba ka iron leitel po ka jing lawa ka lo tia atui chu anin le hnuwa a bol pahni le atui tlem chu uvuli chuan min ron pe a atui chu in zo vekin atak chu remruat ta eitir ka tuma ka e pe lo ati vetlat darnon thleng chuan ka in me tira akut akham ve to karina wangin a chips ron ken chu ka khia thingpui lumin kan ei don mai dariat arik chuan ka ham bai to a imut a chuak to ami min ti sek to ma se chuak lo ka ti ve tlata ka u in leng te po an thoma chaham ham chin khop mai dar ko arik chuan ka mut a chuak lutuk to a hon mai atum po chuan ka dang to bik lo a ho nu chuan khumlam ka pana muttui o ka chawlu tuka kamu hil ngal mai don ka ti a kamu hil zui ngalin ka sia ka harle chuan jinglam dar ni alo ri to a ka dar del lam chu alo mu chu wazungin kamu le ngala kamu hil le ngal vat bok ka harle chuan kho alo war chiang to khopa chu ei an lo pe lek to alo nia ka wamutui om em ka mai ka phi zo chuan ka in shu hula ka thu ria win ka shile ngal ni cha hnoe na tho chu kan dum du don le in ka sia ka wadu lo taki o result chwa ma hawin na ka thok ngal ania ka in ba chei man lo reng chei kham chuan ka in siama kan zu thlen chuan so thing chi chu an lo lot fel diam to ka waza lo tak em zalo mai po ani lo ka zoi ngoi ani ber lo kan thlenga an ti bor hluma changa la chu kan thian ho bula chuan a thu ve renga engma po kan sei thangam lo ti chuan kan ling le chana ni tin mai chuan chu kan hun man dan ani mai changa chuan min be se urenga huat lei thei po ani lo min dua thiamin artui hip tur te min ron kena an dorami ei tur te min ken saka dua chu nuam ka ti reng ma che ka bialpa ani miaw lawa a in thlashun om chen kar to pani meu chuan ka chaw to ngang maya ka ban rek le ka ban bul le ka hnung le ka kaiza te hi an na hlur to mai bek tam lin tur kan nei to lawa zoni ani boka ti in sa an ron funa bek ni chu lingin choma a kan ling zo veka cho kan fak zo chuan reilote kan chu khomwanga kan hota ani in kan thlen chuan hlolam turin kan ngak ta fara sanganu chuan ati fel mol bok pona kan chu a sanga chu lo chu ve in nai deuh dewa hian ron chunga kaning lek chin ka bialpa in min mu palang ti te ka hlau ka phone lo ri a rimro ta khol lo nia enge iti a aron ti changa chuan min ron ko a ka ngai sak vak du lem lo hei kanin lo na kan la do na kan ngak me ka ti a lo hoi te ati a ka phuzok sanga min kwa lai chu alo thir ve reng chu ni in rang takin ka pan pheya ka kal tha thei lo ka khup vel chu an em bok si abul ka wathlen chuan enge lo ti a ti in ka nui tlon dewa min lo en dan chu ka wadu lo tak enge so pa chona kwa chia ining kara enge om ati chia renga ka en tlok soi tur mai po ka shilo min ngai dan chu adik lo hle a ka soi fia thiam si lo ka chaw bok nen ka cha chuak ngoi min en renga amit a sen room bok engma om lo ka bula lo thu ve a ka ningania ka ti chuan oi lo ti sia deuh hian anui loya min jing lo em ni ka chawania ka taksa te hi an em bok ka cha te uzia chu tho ala hala amit a chin wangin a thole hok a thinjim takin ka sia ma che zai dam deuh zo kin ron mengta a in thunun sham ti ka sia amber zau nun moi mi patam tak tungin du tu che nei mala itana mi padik tak chu ke ma hi ka ni ti ila sia ang ati chang faka akuta wakain ka sia alom ka shelutuk thinjim chu engma thleng lawa engma umlo ka timol uvuli chuan min ron awa
lo han chho ro ka ron la ke pangche ati a ka hlo chu ka chang ve don lo ti ka shimai apui po ka ti lo ma che ka hlo ma saber chu ke ma nge yin ka nu hlan ve ka chak dewani local ro min lo thala ti in ka kaya min ron chui ve mai bawk in kan thlen don chuan zana i lo leng donim ti in ga zota ka chawa mut ngal mai ka du ma se alung ala oi chia lovin ka she se a ka zot ve satli ani ber I chaw om si a hadam ro naktu ka kanin mudon nia ati a in hervutin choi tui ati a akal ngal nul nul ka chaw si a ka awle ta lo mai engma thling lo boka lung oi lo na chan tur po a om vakin ka shelo kaluta kanu in tuilum om kha va intify ngal ro min lo ti a tuilum kha in bathroom ka pan ngal ka va chwale chuan ka ute po an ron thleng to a kanu chuan leidu te inayem I chaw om si a min ti a engma le ngai ka nei lo ti in ju ma ka lut ka va in thak sok sok choi ma chuan khuma ka muzala chaw tak ka ni ka lo mu hi la niang choi do na ka na win min ron kai thawa ka va chwa chuan do kan an lo kel thap to zan je kham chuan ka phone ka cheka changa message le rem ro ta message alo om ve ve a rem ro ta chuan rosgula le ei tur ka lo pelo kang che o ti alo thona angai lo in seng na sa si ti in ka reply ya duai in a in seng na sa to ka ti an kho chak har sa lo na in tho chwala nei bi si lawa ke ma wanga poisa amang chen kha ka du lo wanga ni changa thung chuan ka lo leng don ania ti ngut alo thona ka reply pe lem lo mutwat chu anga in ka sha thleng chu ka silve ta thunga ovuli in khom du wanga ni thleng ka silzo chuan khumlam ka pana muthil le mai ka du wanga ni kanu in min ron kawa hei in lengi nei ania aron tilang lang remro ta ani ringin phur takin ka thau chhuaka ma che be sei lo jok ram nun sang alo nia ka zoi le vek mut ka tumasin ka ti chuan a thin tha a alama alom ti in thut munarem sau chau nia azam lo ka ti tak tak ani bial pa nei lai ka ni ti a she ve reng sia enge mo min la ron jim chal ni adu hun hun ani pui thei hian min ngai nge mani ka ti hial amingen nula anga chiar the kan ni ve to a lo biak chiat ngut chu amoi si lo ei tur a ron keng nuala thingpui lumla ei lokang u ti in ala nui var var zuya huat ngut thei po ani lo anui mel hi chu a thave bok e mani le tumna ero ka nei lo remro ta hi ka ta na thato ka min tu ve a ka ta na in von chung chu midang nei ka tum bik lo thingpui kaluma a chawma in athil ron ken chu ka khea leita ka siamta a ka mix lai mek chuan remro ta ron lut hlola chutia chang lo leng le kein ei tur ka lo siam chu min mil ton zak zak amit khap zok zokin sitting room lam chu apana athil lo khai po chu ka tan a le nge ani ka ring ka siam zo chuan thingpui chu a chaw ngal mai bok chi a remro ta chu awin tak chak lama lo thu ve turin ka ti a ka ei chak lo ati deuh tlat amut fu lo lai lai a changa amule chu ke ma ber chuan nuam ka ti lawa kan boruak chu a rit rukhop mai kanu chuan engma she ve hek lo le jimjuat inge khata I tom ku ka heiron e vero ti in azu awa pakhat la chuan ka e chak lo kala por le tuk ati de utlat le ngala I thil ron ken kha ambari ta tur chawami hei changa chuan kan vai ei tur aron ken ania ala ti fiam zuya kanu chu ka beng hal do ringot remro ta chu aron chawa rose gola burlian chu ron phorin kha abur hian dol ro aron ti a kalau nui ri hak chu mi mel no lo te e kanu chuan alo la a aka angin dol tum mang deuh chuan a omkwal vela ka dol theilo alian e mai nui chung hian ati a remro ta po nui ve ta nge nge e ka fian chu pe in e vero ka ti a lo banin voi ni ve la hopa ka thingpui chu lem khatalema kalapor e mai ti in ading le nul meilum hi ai vero ti in ka kyan so sota kabula tak chuan min se cha ti na chu lion chu hongin kha hi in ro ati a ka thil e nen chuan a in rem che alo ma che alung oi lo ka hlau chi a ka in sak ta tho sanga chu alo kiai suk suk mai ka thil in nen a in rem lo em awang chuan sanga thil ron ken chu ka e talawa lion chu ka in zo ta vek
kadam song songin ka hria ti in ka nui varvara min nui let ve mi alo ka ngei reuh tak tak ani he pa te hi alati taw dewin ka hria sanga chuan ka kham he ti in no min ron pe a kan thil ela chu ala chuang hnem ngang mai uvuli in lengten e ve mai ro se ka ti tangot no chengin ka vasila kan thil ei bang chu fridge ka da bawk sanga thil khai chula in ka khuma ka wada a alum em mai heta in komang u ti in sitting room ma chuan ka thu a mi papa ni po anun kal ve mai bawk anin betlem khopa soitur awang du ngang mai sanga exam khai chang cha em ti in ti vor tum tak chuan ka zota chang chalo chol ka tum to thawa lekha po ka cher lo shim shim exam fee a kan choi hnem chia ka exam lui ve mai alo ti a oi chol kan tum de chup chup ani chu ka ti a mi panga vel bak zel tum po anom lo changa chu enin nang pasta la khoila ma nge yom don ka ti a ka she to reng ma che chei tur awang ema ner chakin local ro ka lo metang che a ti dai ta hian sanga chu enin ni lovin rem ro ta chu enin ti ani mel ajak tu hian a sha chwala ni mele sanga mulaya min in ti nei tu vela chak ti ka shemai abula chuan va phein ka chu a ka dar le ban bul kha rol ti ania kalati zui bok chutia min me ta ka chuan sanga chu ati ti pui ve ta a ngati nge chuli tung ngota college salte chu kal ta che football la I thabok sia college ha phei chuan anuam ngotang ati ve luama sanga chuan college kalte chu achak omalom ma che sum hi boy thak riawa kanaw hi ke ain lekha thiam thei joka ani hi kal che ka ti alo ti thave mai bok ka choi tu angkhan sanga ti unaw hi an mi parwala an upa ber hi mei cha ni in adang zong chu mi pa an ni a mi pa pali le mei che pakhat an ni van doi thak takin apa hi aboral to a u te pathumin na an thok thina an far no ber la in pasal ani chan le ta bok sia anaw hi high school kal rual ani ve to dona an soi ka sha danin au pa ber do thian khopuya in hloina umpuyanga sanga u cha hian na a thok to dona chu sanga school chol chan tur chu ani ka ring ka u te in khom pon ron banga ain thak lo chwa chuan fridge ei tur om thu ka lo choya abial pa hang dum te apon ron zui lut ve le to ei tur chu a hopa thingpui nen atui don hi ti in a chuang hal uvuli bial pa chu sanga bula thu in amala abeng thak thaka ambara hi in ron jim ve nge ya nui var var chung hian ati a ani hi sanga chuan a lo ti a kan lam hoin a shim shimin nangni in lo in met nok noka heta pakhat a chung moi reng boxia be ve ta che o ala ti bor zuya min ti jak ang reng he pa hi chuan min naw chele lutuka ka unen anin ne ma pon mi hi azil de reng to vin deuh hian kan bereng o eng mai shelo ka in me tir lok ani hi ka ti a nui chukin sanga chwa ena an bia chemo atile khera awa chul lo thei tak bia alo ti a thingpui choi chungin uvile chu aron chuka I chan te hian an in to em aron ti thabor bor o nakina kalum sak le ang an in zau deuh cha kalau ti a abial pa chuan heta lo churo hei wal riang hi thut pui ti ang ti in anui kar kara sanga tan chuan ngei du ngotang uvulila chuan sangte an lo ti riang chi ami atile khera ti za an tum em moni ka ti hial ka khap ngam mang sri lawa an lanau pang che cheilu tuk chuan nui te po ati za sanga le ruk zia te hi an che ve lo em moni sanga chu anui maya engtina chang lem lo kanu khi rim ve mai la ko pul chawin kan chu do na mi nui hok hok chung chuan uvili chuan atile a abial pa nen chuan an lanui ham zui innin omchek kan ti riang bok lo kalo ti ve a ka khongai ve de utlat ani kamu chwa ken min ron jem chai ya kamu thule chien du tok ro ikuta kham to ang ka ti a adu tok ve mai bok kamu ta chhuak ka ti ro sara vamuro I u hi kan lo rim mayang nui chung hian ati a izam lo ti in ka kuklol in ti harnan ti in ka thawa thingpui kalum chak le a ka thingpui nga chau chung po chuan kamu thule lup chen a chuak ve to bok mani thingpui ka pek pa chuan ka ham bai ya vamuro uvuli bial pa chuan lo ti a ka nui lui sham ka in leng te bula la chuan
a shimin nula te rim ta che u he tiang ni po la vui zo lo ti in jema hei a ham bui lom ala ti zuya sanga chuan thingpui kan in zawanga kan ho don ya nui chung hian ati a remrua ta chu amel kher bawk thingpui an in zo chuan sanga chu no da pa in a ho a mutui o ti in ka wathla a akut lo vai zawin akal nal ka wa thut nu rei lawa ka ho to don ti in remrua ta chuan min shil ru a naktu ka kanin mudon nya ka ti a chel the ka ni to lo a chuak to em ani pon thleng ka wathla a mutui nan ti in voi khat min mo a zeu bok nui varin kanin thla ta chuan ya room lampana ka kallai chuan uvuli bial pa bok chuan zundam te kha phala zunte ichi ange min la ti sham ka kutum mu zawin ka lut ngal mak khuma chuan ka mu ngala wan sinin ka mit ka cheng ngal siai ka har chuan tu man la tholo aniang thom engma ka shelo tho chuakin ka in phi faya cha chum ka siam ngal bok cho ari sur ti in ka nu aron tho ve a iwa tho ma ve meron ti fanu fel te hi chu kan he ti tlat zel ka lo ti chu anui ve sen mai ka chung ti ho ran tho chuak chu anin phi faya lume turin an chuak ngal diak mai uni ipachal an me tir don ani ka reng cholni tu khi chuan lume tir tur hi anin tlarpu zela me man pon la ngai der si lo khopuya te chuan omchi a hlo teu zelang ka ring an lo hole me chuan cho e kan lo pe diama anin silfai nuwa cho e kan siam hal kan mi pa te lu me wangin thleng po kan sil man ta lo cho kan e kham chi chu in khom turin kan in siam ngala dar alo ri chop chil ngal bok nanu ni le ven an lo langa an tlai le ta an ron ti lut ngal ka in siam zo chuang kan chuak ngala rimjwa ta po biak in ko ta lo ding le wang to zung zwa in kan lut ngala rewak lo nuwa dar an nun zui bok in khom ban chuang kan in lama kan lut khoma zanarim roda thil lo ken chu kan ei hawa chanu chu sacrament bo chei ani dona wangin kanin khom ve nge ngai ani kan tuk thran eina vel ka chila ka zo nu loka dar alo ri zui vo in chu ol na man po ka nei manglo ani e in khom bana chuan kanin thlaka uvulin fellowship vek tournament ti awangin kan va in siam thale fellowship program chu karin aina nuam phiana nuina tur po atam khop mai kan ban hu chuan shwai tu havin kan chan ho chu min chi bai liama tilve ja to turin min sombok ina po hotlang to lavin kan leng kwala thla la in nuam kan ti ve khop mai rimjwa ta nen chuan kan skula kan vakala lung aleng vong mai nakina chuan kan skul hlui kan lati ve anga kan lai te kha mithla in nun hlui dom tak an chang zo to ang Shing nuna hian she le nuam hi a in thlen chok renga chu tiang zong paltanga kan ladam hi van nei wang ani nilavin mal somna ani engkim mai hi thon thu ang mai ani a kan ni tin nun man dan hi kan zia dan tur ani bok a chhiar tu tan chuan thon thungai nom ni kher lo ma se atong tu tan chuan lunglen vek na vek alo ni e shing nun hi chu a hlu ani school nunga chuan thu in kan in case vonga engkim mai han ka lung atileng lok ni mai in ka sha tun hun ngei po hi hun kal to alani anga malam panin hun te hi akal zel si chel din the ani lawa kaukir theila ani heklo kan voin hun hi alu em ani ti kan sha nun fo a tha in ka sha atlai deuta ka wangin kan ho veta a zanlama inkhom tura intiamin kan in chen le ta ani tlai ni tlak dona pia nga kan in chen ngai hi kaning to a khum khatamu si lo le in thlel em a mutui ti kan ngai ja po hi ka ne to hun hi achang chuan akal muang ka ti a achang le akal chak ka ti bok si kan du dan hian om theita ila khoveli a boy noi thei hianin ka ring in khom bana kanin lama kanin zui chho ve le a zan in chu ka mengrei thei ve deuh to ang chumo uvuli te ep che a kan chu a soitur kan shat ve manglawa wangin games kan khel dun vel ta mai kan tui phian aniang uvuli bial pa hon thleng chuan kan meng do na in mule tura intiamin kan in thla le ta hun le ni te anral ve zela result chwa mani chuan kan teacher ten farewell an rot lau mai thingtlang khwa anga chuan zin chu ain hetia hun mai man mai hi anuam zo kani kan phur tlang kopa
kan program man na tura po ti tur min tuk saklom drama kan changdona zia chop chan kan du awangin sang chu kan zia tir ve ngei bawk changtu nuwa ama in da a changtu pa a sang chu ajak nge ya ke chu changtu pa lo ngai jong tuwa min da in ramdin a chu mi swal pa a chang thung ka chian te chu rei lo te bak atilang ve lawa anlom lo ru khop mai ma che thil dang ti na hun om to lo awangin kan zir ta thawa ka chei tur la chu ati har thei chia kaning ang reng khop mai atu ka lo thlen chuan kan vati ve ta nge ya kan chang thavia wan yang mi tuit la tok te po an om kan ban nu chuan midang hoin mi ron che bai sup supa chang tu nu ain I chelo jok I chang thiam fe jok bok ti min fak ve chap chapa anuam ka ti ve tho mai remro ta chu azai ve thunga a hla thlan chu hoviang ma che lung ati lek leng lok thlat zomuan pe hla chatil lem ti kha cha a athunon asak lai chuan kan lo sak pui dual bok chian te u dam takin injinga ka omrei to long ka ching chang hi thing lera ka khayanga walung lengin vatum ro che roi po tui takin kan kila tun hi kan nin nung berani tak ta in thanan kan uniform a chuan markarin kan ming kan in sign sakloma sha jeng atan kan da chadon ani nakina reunion te kan la nei ve anga ala hludon e masin zana chuan tuma holovin kholaya kan kerola kan teacher te in kota te chuan zain poisa min lo pe a chu chuan wai te chum khomin kan hlim tlang khop mai zan lai ani meu chuan dam takin ti in kan in thla nuk awul ru chun the jing alo ni a result chuani te ani boka ti in ina ka om ve nge ya be chei ero achang du lo khop mai ka chung te bula chuan ka soi lok ve ka chu ti chung chuan ka hu phur ve em tho enge mo hu hang hi anei ve tlat dar som pakhata chuan aron chuak tana kanin zong ngal char hlom remjwa te chu first alo pass hlawa lompuina thu te ka zoshil ve luam bok maktak main third division a ka pass ve a amak ka tilu tuk chuan ka en non tluk mai nanu ni le ve ni ero an fail thunga ka zir lawi ti ve sia ti in min la ron chwa cha zui ka zir hleinem ka thiam kha ka chang mai lom ka ti pho chuan an oi du tlat lo kanu poisa dilin chocolate ka leya rimjwa ta lompuina na ka ti ve thei to ka ni tamlo lo ma se alom tok em do na ni te ka sha a pe khun mol chu ka ngak hlel to kan skula changin mi som zong kan pa cha zirzom tum lo an pa cha wang an pa cha wangin college kal tum le si te po an om ke ero in kal tum le na ka nei to lo kan din mun thlirin kan thei to tlat lo ani tlaya chuan kapaslum nan kapa in na ar lo tal turin kanu ati a remjwa ta le ka chan te po ka som ve nge remjwa ta chu ar min tal sak angai thu ka shila a phur ve khop mai alo thlen chuan sai ru kher le hlum ala a rei lo te a ar nen chuan aron chho thwai bok tui sawa chuan che in kan pu aduna a role a ko chung hai zong chu ama na ti vek ka chung te lo ho chuan remjwa ta nen min lom puinan min si bei ve luama chumi nuwa identify zui bok zanja kil don che pa nanu ni le ve ni an lo langa gp ero arai len deu to awangin aron kal ve talawani lompuina thu ero sei tok menon thona anuam ve du khop mai zanja po puar takin kan e tlanga ti ho borin dar somrik dona min hoi chan ta diak loma atuk zan lama remro ta pas chu apu in lom sakatuma a staff te le azerlai puite zong min sombok chuna chuan kan chula chome la in kanu nen kan va fe a kan chan hawa kan fe lai te ka mitla a engkim mai chu alo chul rup to mai vai mem kung ding ro mai te po chuan ka mit tui an ti tla lek ani chun cho kan fak zo in kan ho a kan chan ho chu tlai lama chu hlui kil tura min soma wangin ka man mo viau to in ka thlen chuan ka identify zunga ka thei to panal chuan ka zukal ve ta ani voksa an lo chum hlo a arsa an kang boka an ti pui ve khop mai kan teacher te zong chuan chu an lo e vek don ani remro ta chu kaushangin ka chocolate lei chu ka pe ve nge ya anui var mai lom tu chuina min han fop khera athil ti dan hi thiam riau zel zan lama po chuan holovin kanom tlanga bakery changle theituin
azir lai puite chumin shai le a chumi nu chuan pawna me chemin kan zai ho dial bawk zana lo ria ho a hun le ta hetia in thla ngai fo mai hi ka kham in ga thlen nu chuan kanin text le chara atuk le mai chuan a ho tur thu min shila min deng tut mai hei hi alom amma atanga ka lo urlok le ka she em thil khani ka vangai don tak em ti bak choi the ka nei lo atuk ni leng chuan kan du na za po ka don thei lo kan ina lo lengin thil kan soi kwala achang le injuk mai te kan du thul kanin hnar le a kanin hnem boka achangin kan ti taw boka je pangai lo kan she ve ani nila chu a herliam roya ei rong ka bol lai te chuan ala ve reng kanin ena kan nui le rengot chen hun le ni te hi dan thei ni che vo in ni a hian ka din ti renganga he ni a hian kan sam hlen ni mai tur ma che eng ma hi kan ti thei si lawa ril ru anguya engkim mai chu lung ti jing tu mai an ni zana chuan an ina in thla na hun kan mangta a nui ve chen ma ela atakin ka nui lo ka mangai engtika tak in tong le angmo nangai reng jeng hian chuni le zan khwa ka mangralanga kumpuiling let le kolani chuak chhiar hian engtia renge ka lo nga che ngai don le zana chuan pawna meilum kan aya in korea ling kan chuduna ka thalak chu pe in hi lo kol reng laka ti a in wangwang mai in chunga valutin a thalak chu min pe ve a min ngei changa piangin i lo en chin don nia ati ve nge ya ka ngai reng chi a ka en reng mai don em moni le khwa po min war pui mai la du lai chenna kol eng ka thlir ngam lo zan khwa ral mai lo la ding je la ka di le ke a sui lung leng tur min don pui ve la ka thalel vong si ka chung ten min ron khol sek ta ka chuan kan ho chawa kanin thleng min ron thla in min fo vonga ka fo na che kha lo vong rengang che mi padang tu ma in I hmui kha an tok ve tur ani lo ti in anui loi saka ka ku a o ma bein ka chap lo thei lo ka ngai don e masin ui tak chungin ka clear liama tuna chuan du ber te ngai reng reng in hun le ni te ka mang liam ve to don ani hi ti in lungai takin ka meng kar mai kamu hil thei lo chu ka in let ton seka kwa avar to empty in ka phone ka en sek bok muthil chu ka hlawa ajing chuak tur ka thla man lawang ti mol chu ka hlawani ko var ara khwang thlaya tho chuakin thingpui ka valuma ka in pi fai nuwa thingpui ka ina darnga le chan ve ri chuan anin lampanin ka chukla a daruka an chuak don ani ka thlen thak chuan sumowa han lo in lot meka an khulama ho ma sa anga chuta tang chuan ai zol lam apan le don ani mi hmua chuan in kwa le info chi ni to hek lo le kanin vai liama aliam tur chu ka thlir vong mai dwata rin takin lo la ka lo ngak ring don chenia heta kan khwa ange hian lo kir le la ka tan chau lo kir le ro min ngai ve angem engkim mai kha alim chu ani lo tiro ke chuan ka ngai chia ka thalel ngoi chi asin ka kya nga hian la she le har sat na po enga ma ka ngai lawang engma ka hlau lo nang ka kya ngai chuan ka vangai tak che em ka phone lo ri chuan darli le chan ve che alo ni a hei kan khwa kan thenga kan in lampanin kan kalmek o ka ngai lutuk che ania arun ti a kalung phu te chu ain thum ron tuk mai hian ka sha chong chwa mai ka tuma ka chong chhuak lei theilo ole ka ti thei sha mani nakina ka ron bile don chenia ti in phone chu ada a zanja po chu ka ei lei theilo lunglen tak chuan artui chung mu po kan se ke zo lo an ti hi ani thei don via win ka sha di ngai lunglen kan va pe na ve ni khat pu ala liam em lova uvuli chuan ron ti a anui tet bok engtin ma ka chang lo chonoi bela ka cho chu ka chunga ka puar ngal mak thleng ka chil zo nu loka ka phone lo ri a ka puar chi a in eve to em ati chuan thleng ka chil zo cha thu ka shila engeng emo chuin kan ri hluta achung te chuan an kau deuh chen bok a college kal du na te min soipuya a phulu tuk te chuan ka thina ti rim hlur the kanin video khola khuma chuan mu in kan mut thil thleng chu off lovin kanin bengar ngar ka harle chuan kho alo war to a
ka battery chu alo lo vek bok charge ngalin ka in phi faya bu kan tu dona wangin ka chungte po an ron thau ma viaw ani tuna tan chuan engti ma chu ka phur lo ma che ti angai se a chak taka ka omphot angai ani ka pachal em po alani hleinem le chunzom zel tur in zawa in mutui mang tha le vek ule